Lucy leh Adama te chu dawithiam chhungkua atanga seilian niin dawithiam zingah pawh nihna sang tak nei an ni. Naupang te an nih lai atanga nupui pasal atana inhual an ni a, mahse anni pahnih chuan an inhualna chungchang hi an hre ve tlat lo. An lo seilen a, an inhualna chungchang an hriat meuh chuan an inhaw dunin mi zinga intihmualpho phet hi an tum thin a. An pahnih chuan an inhualna chungchangah ngaihdan hran ve ve neiin inneih loh hram dan an zawng ve char char a. An chhungte chuan an theih tawp chhuahin Lucy leh Adama te chu hmehbel an lo tum ve ngar ngar bawk a. Nikhat chu an lo inngei a, an inhriat chian theih nan tiin an chhungte ve ve chuan Adama leh Lucy te chu bumin pawnah an hruai chhuak a. Chu mite pahnih an inhmuh ve leh chuan an chhungte chuan an bosan diak a ni. An fate pahnih chu an chhungte lakah an thinrimin chulai hmuna an hruai chu an ngaihdan a ni lo em em a. Mahse duhthlan tur nei ta lo chu inthurualin an inhawnna kawng an zawng dun ta a. Lucy chuan Adama hnenah, Ka chhungten min bum lo se chu i rual hian ka kal hauh lovang, a ti a. Adama pawh chuan, I ruala kal hi ka duh i ring ami? Phun reng lovin in lam panna kawng chu min zawnpui rawh, a ti a. A hnu rei lo te ah an in panna kawng chu an hmu ta a. Chutia an kal lai chuan an lam pana rawn kal mi pahnih thawmhnaw dum vek inbel hi an hmu a. Lucy leh Adama te chuan hlauhawm a hnai a ni tih hriain an kal chak sauh sauh va, hmanhmawh takin an tlanchhiatsan a ni. Adama chuan Lucy chu a kuta kaiin chak takin a tlanpui a. Lucy hnenah chuan, Ka kut hi nghet takin vuan ang che, tiin an theihna zawng zawngin chung mi pahnih thawmhnaw dum inbelte chu an tlanchhiatsan a. Khawpui lam kawng nia an hriatah chuan an tlan zel a, mahse an kawng chu a lo ping ta. Lung bang sang tak hi lo ding lurin an tan tlan ngaihna a awm ta lo. Anmahni rawn umtute chuan rawn um pha thuaiin an dawitiang chu vaiin Adama leh Lucy te chu beih an tum a. Chutah Adama chuan a tum reng vang ni hauh lovin Lucy chu a va kuah a. Chutah chiah chuan an thi awrh ve ve chu rawn engin chakna nasa tak a rawn ti chhuak a. Misual pahnihte chuan hlavin Adama leh Lucy te chu an tlanchhiatsan ta a ni. Hetih lai hian anni pahnih chuan An thihna tur laka an tlan chhuah hnuah an inpanna kawng chu zawng hmu lehin inah an hawng vat a. An chhungte chu an chunga thil thleng zawng zawng an hrilh vek a, tihngaihna an hre lo tak zet a ni. Chutah banga milem intar putar hmuihmul sei zet chu an rawn ta a. Putar chuan, Kum sangkhat liam ta ah khan Dawithiam sual tak Melinda-i an tih hi a awm a, dawi chi hrang hrang hman phal loh te thlengin a zir a. Khawvela thil ti thei ber nih tumin mi a phiar ru kual a, mihringte chungah thil tha lo tak tak thlen tirin tuman an hneh thei lo va ni. I pu pu leh khan a nunna hlanin Melinda-i milim chhungah a ti tang ta a ni. Mahse ni rei lo te liam ta ah khan Melinda-i lim chu amah zuitu ten an ru a ni tih kan hre chhuak a, kan hlauthawngin tun hi inthi awrh chungchang hrilhfiahna hun tha ah kan ngai a ni. Lucy, i thi a lunghlu var hian enna chakna a entir a, Adama thi a lunghlu dum hian thim chakna a entir a ni. Kan thlahtute atanga kan rohlu niin Melinda-i kha a lo kir leh ngei dawn a ni tih an hriat avangin nangni pahnih hi Melinda-i milima chantir leh tura thlan in ni, a ti a. Lucy leh Adama te pawn chung thu an hriat chuan Melinda-i milim chhunga let tir leh turin an in chu an chhuahsan ve ta nghal a. Anni chuan an thi atanga chakna te chu kawl ve bawk mah se, a chhunga chakna awm thunun turin thiamna leh theihna an nei hrih lo a ni. An pahnih chuan dawi zirna hmunah kalin an chakna an thuhnuaia dah dan an zir a, chu chuan tha takin a thawh dun tir a, rei lo te ah an thi chakna an thuhnuaia dah dan pawh an thiam ta a ni. Kum sangkhat liam ta ah khan Melinda-i chu Milim chhungah kalh hnan ni mah se, a put ru thei tih tuman an hre lo. Chuvang chuan A lim ruk a nih khan a thlarau chhuakin amah zuitu rinawm tak taksaah a cheng a ni. Chutia Lucy leh Adama ten dawi an zir lai chuan Melinda-i chu amah zuitu taksa hmangin dawi zirna hmunah a rawn lut ru a. An thil tih te chu a en thla ru a, Lucy leh Adama te thawh dunna tha tak chu tihchhiat a duh a. A thlarau chuan amah zuitupa Shady-a chu a bia a, Shady, tlak lama pindan Lucy leh Adama ten dawi an zirna hmunah min hruai rawh. Anmahni tibuaiin an inzawmna saw ka ti chhe vek ang, a ti a. Chu veleh Shady-a chu chaw chhumtu ah a intichang ta vat a. Hetih lai hian Lucy leh Adama te pawn dawi chham pual zirin an dawi tiang te insual nana hman dan an zir a. A hma atanga inngeih lo sa an nih avangin an inhnial fo va. Lucy chuan a tum lawk reng vang ni hauh lovin Adama chu na takin a hliam palh a. Adama chu a thinrimin ring takin an inhau a ni. Lucy chuan Adama chu pan hnai a, a tihpalh thu sawi a tum lai mekin Adama chuan na tih hmel zetin, Lucy, min tih nat hi tha deuhin ngaihtuah ve ta che. Engvangin nge nang hmeichhe chak lo tak hi ka kawppui atan an lo thlan kher kher le? a ti a. Chung thu Lucy'n an hriat chuan a inthiam lovin a mittui a rawn sur zung zung a. Adama chu a tlanchhiat san ta a. A inthiam loh em avangin choka ah a kal a, Adama tan cake siam chak a tum a. Cake a siam zawh hnu chuan choka chhuahsanin Adama lam a pan ta a. Choka kawngkharah chuan Shady-a hmuhin Shady-a chuan Adama hnena cake pe tura puih a lo tum a. Lucy chu a thil tih te avanga a zah em avangin Shady-a chu cake pein Adama hnena pe turin a tir ta zawk a. Shady-a chuan rang takin cake-ah chuan kawthuahna a phul a, tichuan dawi zirna hmun a panpui ta a ni. Lucy-in cake chu ama tan liau liau a siam a ni tih Adama chu a hrilh a. Adam, ka thil ken hi han en teh. Lucy-in i ngaihdam theih beiseiin a siamsak che a ni. Lala ei rawh tiin a pe a. Adama pawh chuan a lo ei ve mai bawk a. Mahse a ei zawh hnu chuan a pum chu a na em em a. A thinrimin Lucy thil tih a nih a ring nghet bur a. Tichuan a pum dawm chungin Lucy zawng turin a kal a. Pangpar huanah va hmuhin a hnenah chuan, Lucy, i thil tih hi ka awih thei lo. Inngeih lo viau mah ila, tihnat che hi ka tum ngai reng reng lo. Engvangin nge khang thil te kha i tih? an ti thawr a. A sawi zawh ve leh inher hmakin Lucy chhanna pawh nghak lovin a kal daih a ni. Chung thu an hriat chuan Lucy chuan mak a ti hle a, a ngaihna reng reng a hre lo. Adama chunga thil thleng pawh a hre hek lo. Ngui takin thingkung lian tak hnuaiah thuin a inngaihtuah a. Chu hun tha chu Shady a, anmahni lo enthla kartu chuan bawhpelh a tum hauh lo. Lucy chu pan hnaiin an hnem a. Lucy, chap suh, i van khawngaihthlak tak em? I ngaihdam dilna Adama khan a lo hnar fithla thak si a. A hnena ngaihdam dil kha i tum a, mahse ani chuan na takin a tawngkhum thung che a. Niminah pawh dawi zirtirtu ho hnena a thusawi ka hre ru a. Melinda-i, ama chakna chauha beih a tum thu a sawi a ni. Nang hi a tan phurrit niin a sawi bawk a ni, an ti a. Lucy chuan ngui zetin a rilru chuan Adama hi chu a inti thuin tu thusawi mah a ngai pawimawh ngai lo. Ka chakna in ka bei ve thei tho alawm, a ni kha ka mamawh reng reng lo, a ti a. Chutih lai tak chuan Lucy-i te chhungkaw chhiahhlawh rinawm tak hi hmanhmawh taka rawn tlanin a chhungte Melinda-i zuitu ten an man thu a rawn hrilh a. Lucy, Lucy, Melinda-i zuitu ten i chhungte leh Adama chhungte an man a ni, a ti a. Chu thu a hriat ve leh Lucy chu a chhungte chhan chhuak turin amahin a chhuak ta nghal a. Inchhungah ve thung chuan Adama chu a thinrim khaw hmu lovin Lucy-i a an khum nghek chu a inthiam lo hle a. A rilru ka ti na angem le? Ka van sual tak em? tiin a inngaihtuah a. Lucy zawn hmuh tuma an ding chu an chhungkaw chhiahhlawhin a nu leh pa te chanchin a rawn hrilh ve leh a. Rang takin a chhungte an dahna lungpuk lam chu a pan nghal a. Lucy leh Adama te chuan puk chu an thleng rual chiah chiah a. In en he haw in han sawi mai tur an hre lo a ni. An pahnih chuan puk chhungah lutin an nu leh pa te chu thing chheh vum thur hal mai theih chungah an lo phuar bet tih an hmu a. Melinda-i ṭhuihhruai pahnih te chuan meichher an keng bawk a ni. An chhungte chhan tuma ke an pen lai tak chuan milim atangin aw an hre ta. Aw chuan, Naupang aa lutuk, a tawp a tawpah chuan ka thangkamah in awk ta e. In chakna chhete kawl ve te khan min hneh theih in ring reng reng a mi? a rawn ti a. Lucy chuan lo chhangin, Ka chhungte kha chhuah la, keini hi min bei zawk rawh, a ti a. Adama pawn, Tunah chhuah nghal rawh, hei hi kan buaina a ni a, anni hi an lo inrawlh ve a ngai lo vang, a lo ti ve bawk a. Melindai chuan, In chhungte chhan chhuah in duh a maw? In thi a lunghlu awmte kha min pek a ngai a ni. A nih loh chuan in nu leh pa te hi dawithiam meiin a kang ral vek ang. In nu leh pa te nunna chu in dah kham ngam em? a ti a. An chhungte chuan phal lo viau mah se, anni pahnih chuan thuthlukna siamin an thi chu Melinda-i pek an tum a. An chhungten, Ni lo, ni lo, ti suh u, a thusawi hi awih suh u, ti tuar tuar mah se, an lunghlu chu milim mit lehlam lehlamah an thun a. Chutah le, eng rawn phe zawkin milim chu a rawn khi phawk a, Melinda-i chu a rawn tho leh ta. Hlim tak hian, Khaw eng ka hmuh lohna pawh a rei ta kher mai, a van nuam tak em, tiin an zi mar kual vel a. Adama chuan Melinda-i hnenah, I tanna atangin kan chhuah zalen tawh che a, i lo intiam tawh angin kan chhungte hi chhuah tawh rawh, a ti a. Chutah Melinda-i chuan, In va mawl tak em? Ka thutiamte ka hlen duh inring a maw? In chhungte chauh ni lovin nangni pawh in thi ve nghal ang. Tichuan ka tan hlauh tur a awm tawh lo vang a, khawvel hi ka awp tawh ang, a ti a. Lucy chu pan hnaiin, Nula te takte, hun tha dang ka pe leh ang che. I thawhpui pa hian a zah lo em che a, chuvangin ka lamah lo tang rawh. I theihna leh thiamna te kha ka lo hmu ve vek a, ka bulah lo kal la, dinhmun sang tak ka lo chelh tir ang che, a ti a. Lucy chu a inngaihtuah buai kher mai. Adama chuan, Lucy, a thusawi te hi awih suh. Ka tan chuan thawhpui tha ber i ni. Ka thusawi te khan i rilru a lo ti na a, a pawi ka ti tak zet a ni. Ka tan hian i pawimawh lutuk asin, a ti a. Adama thusawi te chuan Lucy chu ti harh zawkin Melindai hnenah chuan, Nang hi mi daw thei i ni. I nun rawngin i thusawi te hi ka awih ther te lo, a ti a. Melindai chu a thinrimin Lucy leh Adama chu a bei nghal buan buan a. Anni pahnih pawn an theih pa tawpin an lo bei let ve bawk a. Mahse thawh dun a, inthuruala Melinda-i beih dan chu an hre hauh lo. Adama chu Lucy-i hmaah dingin an hmelma chu a bei a. Chu veleh Lucy chu Adama hmaah tak rawn dingin a rawn bei ve leh a. Chu chuan Adama'n Melinda-i a beihna kawng chu a dal tlat a ni. Nasa takin an inbei a. Mahse Lucy leh Adama ten an lunghlu an hlauh avangin thil tih theihna an nei tlem em em a, rei tak an tang thei lo a ni. Melindai chu rawn nui uar uarin a dawi cham pual a cham a, a kutah chuan chhum dum an dawi chhuak a, chhum chu Lucy te lamah a thlawh phei tir a. Chu thil Adaman a hmuh ve leh chuan a hmaa ding Lucy chu nam sawn vatin Chhum chuan amah chu a fuh ta a, a taksa tuam nghalin chu ve leh Adama chu leiah tluin ni khaw hre lovin a awm zui ta a ni. Lucy chuan Adama chu a pan hnai vat a, a mal chungah a lu chawi kangin an en vang vang a. Chutah chiah chuan Adama a lo hmangaihzia a hre chhuak ta. Adam, tho rawh! Thawhpui i nuam lo ka ti reng reng lo a nia, ka thian tha ber i ni reng asin, ka hmangaih che Adam tho rawh tiin tap zawih zawih chungin Adama kut chu nghet takin a vuan a, a mittui chu Adama awm vei lamah a far kauh kauh va. Chu veleh Adama awm vei lam atang chuan eng rawn chhuakin an pahnih chuan a khuh nghal a, Adama chu mak tak maiin a rawn harh hlawl mai. An lunghlu pahnih te pawh an lam panin an rawn thlawk phei va va bawk a, chutah chiah chuan an hrethiam ta. An lunghlua chakna zawng zawng hmang chhuak tur chuan an pahniha an thawh dunna Inrin ngamna leh hmangaihna a ngai a ni tih an hre ta a. Adama leh Lucy te chuan kut invuanin dawi chham pual an chham a. An dawi tiang ve ve chu insik tirin chuta tanga thil tih theihna rawn chhuak chuan Melinda-i chu milim chhungah a tan tir leh ta a ni. Chutih rual chiah chuan Melinda-i ṭhuihhruai te pawh hnehin an awm a. Melinda-i pawh kumkhua atan milim chhungah tan tir a ni leh ta a ni. An pahniha thil tam tak an pal tlang hnuah chuan Adama leh Lucy te pawn thil awm dan hrethiamin an inhmangaih ta hle a, tichuan hlim takin an hun an hmang dun ta zel a ni. He khawvelah hian misual, midangte tihbuaia tihnat tum te awm ve reng mahse, mi huaisen, midangte venghim leh tanpui tura ding chhuak ngam an awm zel ang a, misualte chu tihtlawmin an awm zel ang. A tawp ta. He channel a thawnthu te min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu kan hrilh a che. I la subscribe lo anih chuan khawngaihin min han subscribe la, tichuan thawnthu dang ngaihnawm tak tak kan rawn dah belh zel dawn nia.